ole ama sa in thil pakhat kan tar lang lokange lung leira siveng tui khurbula in mun hral phal ani a LSC fel thlapani mai ba ka lon lakna nilawani a thakop mai ti chuan aman chungchanga hi chu in biak rem dan ania Khetiang du tan ka phone number ron tarlan 9862039656 pakwa pariat paruk pani bial pathum pakwa paruk panga paruka hian ngai ven thei ani bilkhom channel lo tlo thin tu te ama sa in zawa in chibai kan buk le chewa ka channel hi min lo tlo zel tur po in kan som le chewa like te comment te share te min ti sak thei phei chuan kalom view don ani ti te kha nan soi ma sale ni o tun tu ma hian don fo chungchang kan soi dona don fo hi mi hring te tan don fo e thin te tan hian eng ang chi in nge that ti te kan han soyanga tam tak chuan kan hriat to hnu te po kha ni mai theya amai ro chu tam tak chuan kan la hre em lo po ani ve thei tho boka hei ei du zong tui ti zong te hi in ang lo thei ve em maya then khat chuan tui kan ti awanga ei te po kan omanga a hrisel na le a that na zungai tu em chuang lova tui kan ti wang hrim hrim ei te po kha kan omanga then khat chuan tui ti lo awanga ei lo top te po kha kan om ve thei tho boka hemi konga hian ma kan son te po a thaviawa thil hi a hrisel ani chuan tui kan ti em lo po hi ei lui thei ram te po hi a thaviawa ni tun tuma hian don fo hi eng ang chi ange ni a kan tan mi hring tak satan hian eng ang chi in nge that ti kha kan soi don ani amai ro chu a chip chiar chuan kan soi lo mai anga a chip chiar kan soi don chuan rei tak ani dona wangin alo ngai thatu te tan anin om thina a poimo zual kan chuk lor den don ani don fo that na te ilo ngai thang don fo hian thei dang a in tui apai nema taksa avong dai rei bi kani hei hi kholum laia han eite hian a tui em maya don fo hi thei dang aya tui apai nema wangin taksa avong dai rei bi ka yatan a tha em mai ni don fo hian vitamin B atam em a chu chuan taksa chakna atipung theya pumpuya kan thil pai toile pumpuya kan thil pai tinwam turina pui bokani don fo hian vitamin A atam em a mitana tha em boka khomu fiana tan mita tran puya mit mena tinwama vuntana tha em a vun ati tha in atinalani mitlam in soisel na nei ta tan phei chuanin don fo e tam hi a tha em maya mit chawin nilwa vuni na ngeya vuna tinal ani don fo hian thi sen sang aveng theya kala lungte ompo ti som theya ngai ani thi sen sang nei mi te kala lungte pai a lati som thei ang chi ala lian lo khatiang tan chuan don fo e war hi a tha em mai ni don fo hian taksa a nat na do tu ati chaka nat na hrik pai pala po min veng theiani a tha em mai ni taksa anat na do tu ati chak chuan tlang hrileng khatiang laka po khan taksa ati chaka tlang hrileng vei zung lo pon min siam ve thei ani khatiang laka khan min veng him ve theiani don fo hi kan survey taksa chak lo ta na tha hle a kan sar laka tong po in min veng theya ngai ani bokani kan survey te tan don fo hi tha em maya kan survey taksa chak lo tan phei chuan taksa ti chak tu ani a ei tam a tha hle ani don fo hian lung na tho atan puya lung pu chol thut thei laka po min veng thei ti ani bok ani kan boruak hi blue le thok chuana kalkonga tan puina sa em a thoha laka po min veng thei ani o asma
thoha kan ti ang chi nei tan phei chuan don fo ei tam hi atangkai em ani zun thlum ta na tha hle a zun thlum vei theina laka tangpo in min veng thei ni angai ani a zun thlum vei mek tan po sugar level ti hniam nan a tha hle angai ani zun thlum vei te tan po alo tha em mai ni don fo hi ri na tla hniam du te tan a tha em a thau theina tur chi a pai lova thau theina tur chi pai si lo hian taksa purna mamo tam tak ape thei thunga thau chia athunun tlat awangin ri lutuk na laka min veng tha hle ani don fo hian puma esit tam lutuk tura ven thei awangin voi khata ei chu kherlo po in tlema ei deuh reng thei phei chuan that tak ani khati chin kha ni ta phop mai sela don fo hi ilo ei ngai lo emo ilo ngai na lo ani po in henga that na te reng chung hian ilo ei ve thin to don nia taksatana that na te reng chung hian don fo ilo ve ei ve thin to don nia ti khan an han in cha vele ani in lo ngai thla ka wangin in zawa ya chunga lom thu ka soibok ani